Ama sain HNR YouTube channel thir tu te in zavain che bebe kole tuntu ma hian cybercrime chungchanga kan hriat tur poimo te kanan ngai thla hole don ania ama sain he lo tar lang ila clear tu te na kan tangkai pui takin 1930 hi toll free helpline ania entiklai point he number a hian cybercrime chungchang report thenga 24/7 duty an omreng ani tin 6909316531 hi cybercrime police station number ania entiklai po call thei ania tin cybercrime.gov.in hian entiklai point complaint ithelu thei bok ani hi clear tu tena kan tangkai pui takin kan hantar lang masa ani cybercrime chungchanga harsatna kan tok chomek zela khovel changka nei na kentel ani tat awangin keichu mi bum lawang tia lo thlamon ngot chi po ani to lawa kan hriat tam tluk a hlu a om chung heklo tun tuma hian cybercrime a thil theng khat kan hriat turata na poimo le alo inven dan tur kan ngai thla hole don ani ama sabera chuan phone number scam phone number manga in bum na heng mi te che dan tlang pui chu hetiang hi ania I phone number mangin message thalo tak le thalak bolho tak thonder ani ti in mi an betrina tin heng message le thalak I number manga thonder ani wang a police a case register ani tur thute an thina I case chin felnan paisa chuti za chu ron thonro anti bok thina tin an mi biak te hian lau thongin paisa chu an lon thon mai thin ani hemi tana kan hriat tur poimo le a inven dan tur hetiang hian lo sui le ta ila hetianga call idon hian hlo thon ngal ngot tur ani lova ama ero chu I personal information eng ma thril lo tur ani paisa phei chu thon reng lo tur ani a poimo ber pakha chu police station nai bera kalin thil omzia arang theyang pera hriat tir tur ani police station a ikal theilo ani point phone mangin police station be in ithil ton dan chungchang da chu engkim rilwat tur ani kan har satnate entiklai poamin chinfel sak theitu tur police anomani ti hrengra hemikonga hian hriat tur tam tak le iti tur tam tak chu anlo hril mai don che ani ador le chuan sextortion ani video call manga inbum na kan ti mai ka ani anche dan tlang pui chu mipa anni emo meichia anni emo amma ni opposite sex te hip thei turang zongin alim theyang per in siamin Facebook Instagram le social networking danga te account lem an siam masa an bum tum te na friends request an thon call masa potrin ani te chuan an friend request an thon chu an accept phuna messenger vel emo in an in betweena an phone number te hriasa kan tum thina tangnel theyang pera an mani chu vabiak masaka an tum dan ani an phone number an hriat vele video call mangin an ron thlem ta thina an bum tumte hriat lovin video call chu an ro record chara video call a chuan a call tu tele a call ate an lang ve thin ani chuta an video record chu Facebook thlen te nena thon dara te an vo le ta poisa dil chuanan an mangle thin ani achang chuan YouTube pa emo video website then kata the dara te an vo bok thina social networking hrang ate ti dar mai tum angin anin soi thin ani heng mi telaka hian engtin nge kanlo inve nanga chimi ta chun enge kan hriat tur poimo han seidon ta ila ataka mail hriat lo ne na tanga friends request don chu nol mai hi ahim berani email hriat lo te tanga video call idon po in lak lo mai thin turani hetiang ilo tong ani chuan kan Facebook ani emo kan Instagram account ani emo social networking dang ani emo lo ti bori mi tena an mu thelo tora lo da kha kan ti mai tur ani hriat lo atanga phone call chan lo top mai ahim berani hetianga an phone call ila du lo reng ani chuan an ni pen an vo reng pe don lo che ani ti threng la kar ni khatnu vela chuan bum tur dang an zong vele mai thin ani hetiang thil ilo tong ani chuan I omna police station hai bera ani mo cybercrime police ten hena in report to number han call mai la chu afin thak ber ani ador le chuan parcel scam
parcel mga inbum na ani a hei hi mitam taktena sumle pai tam tak kan lo khorol na thin kha ani heng mi te che dan tlang pui chu hetiang hi ani a call andonga aron call tu te hian khoilai police station emo kan hriat lo tur mun hladeu atangin entianan mumbai police station ti te delhi hyderabad ti te chutiang chuan anin soitlang pui thina an mi bum tum te minga parcel chu sarkar phal lo thil achung ang in an soithin ani khoilaya emo police station a case ziak lut angin anin soithin boka an case chin felnan poisa thon turan anti thin ani an mi biak ten an rin the nan video call na apps antinan skype kan tiang te an download tira an call a police uniform ha ang ten an lang thina an mi biak ten chu o in poisa tam tak an lo thon man to thin ani hetianga imbum na hi tun la ya hian alar zol em maya mi police a complain an thelu me chuan poisa tam tak an lo chan man to thin ani hetianga parcel scam kan ti hi mitam takina an lo ton to thin ani wangin hemi laga hin entin nge kan lo inven anga entin nge kan engteng nge kan hre tur poimo te hanta lang le don ta ila hetianga call idon reng in phi chuai lo turani kam personal information engma hril lo turani poisa po thon ringot turani lovani kan nai bera police station a thilom zia thlen vat turani police station a kankal theilawani point police station nai ber kan biak theina number zona thilom zia hrilvat tur ani hetiang thil nangma nge ina ilotong ani point chu parcel lo thon tu tur chu email hriat an ni em ti chiang le zola ngun taka ingai tu masak phot angai thin don ani olikha zongkha tun tumatana kan han talan le thei chuni sala heng phone manga inbum na te parcel manga inbum na tele video call manga inbum na tela ka hian kan film thine turin kan personal information hi tu ma hril lovela tin chu tianga ti thin te an lo omani chuan an ma ni chunga action la thei tu police ne na hril hriat hi kan ti tur ani ti hretla tangu